Oram tuklani sompanga ani a khovel thuthar langsar te kanan lor le dona tuntruma hian ni danga kan puan fo mai Iran chungchanga thuthar a oma hemi chungchang hi kan tar lang le dona kan puang le dona kan hriat ang khan Iran US inkara boruak tang tak mai hei hala om chho zel maya Iran nuclear chungchanga hian Donald Trump hian Iran hi biak rem adua US hian adu danangin Iran nuclear deal nei puyan tum me kani anral thuam Indo Lawng rual te Iran nei tui puyan chhop khir un maya an chhop ther fur maya chung ral thuam manga vopa titi in Iran chu in biak na lam dokana thutir US hian atum mani bermai chutiang chuan Iran po hian Indo an thlang bik lova in biak na oman khopuya an lo nei towa in biak na kalpui chhun zom zel an tum chutiang chuan in biak na kha an ti topa amai ro chu mason na om hlei thei lo ni in alanga Iran hroi tulam hianin US malak na handem zian tlang au pui chhun zom zel boka US chuanin silai ko moratin chungin in biak na dokan lama min po hnayan tumani chutiang chuan Iran hian ami pui te dudan angin thilati dona aram himna turin Iran chuan ma ala dona chu adu thlanna le azalen nani ti in Iran foreign minister te chuanin khovel media ma an puang chhun zom zel boka chutiang chuan US ina uranium enrichment level niam taka da tura Iran ati te po Iran hroi tu te hian an duanga kal an tum lo thule US du dan anga kal an tum lo thule an du dan an ram ta na thaber tur kong an thlan tur thu mangin US vona an chang le ta US thilti dan hi a hlo chamani US policy hi a hlo chamani chuwangin silai ko moratin chunga in biak na dokan lama min nu hnai an tum hi chutiang chuan ti hlotlin ani don lo chuwangin US rom man na hi a hlo chamani ti in Iran foreign minister po kha tong chuak nge ni chutiang chuanin boruak hi akal chho zela inrem nan nei mai don moti lain tuna hianin boruak thalo tak mai om chho ni te pon an hriat chho zel ta tuna hian boruak thalo tak mai om chho zel ni te pon a hriata Iran sarkar pai thla kemo administration thla thleng tumna US atang hian Iran laka malak tumna a om ni in media than khat te chuan an puang ta hial mai chuti lai chuanin tuna hian US Indo Lawng rual Iran nei tui puya anom kan ti to kha tin Middle East US base rang te po in ral rin tiran nia sipai than khat te po thiar chu an nia chuti lain sipai than khat te po thiar chu an ni to a hei hi chan ber chu Iran missile laka himna tura an malak ani ber mai USS Abraham Lincoln aircraft carrier chu helai Iran nei tui puya hian a bok phek vung to a azui tu strike group rolling moza destroyer frigates le Indo Lawng waisar tak te hanom boka Eheu hian in missile an kap chuak thaya tin Lawng Lian ron beitum Iran missile lo ka thlak na tur air defense thaber an chop boka US base rang a hian in ral thuam chop bel zel ani boka ni tuna hian USS Abraham Lincoln US Indo Lawng Lian turu tak mai ron thopui tur hian US hian aircraft carrier dang Iran nei tui pui aron tir le mek nia soi ani chutiang ani chuan US hian tun boruak kal mek hi ala du tok azong lo Iran nena boruak lian tak le boruak puak ke thei mek ani la hian engwangin nge US in Indo Lawng Lian turu tak thlona tam tak truma thlo chua theina aircraft carrier helai hmuna hian ron Tirh Belh ti chu mitam tak zona ni ta ni chuwangin US hi Iran laka hian a chemai donem niang ti chu rindan tlang lon takani chhole ta meka aircraft carrier te hian anmani chawin tuipuya an chetlang ai lova ama veng him tu destroyer rol te frigates te strike group rol te nen an ron ther fur mai dona chutiang chuan US Indo Lawng rual group ni anin fin don ta tinania Iran tan chuan in a hu phurom tiu to viau don ani President Donald Trump chuan US administration in Tehran laka sipai chakna man lo angai tu mek lain tuna hian thuthar om chhota ni in alanga Trump hian a sipai tenen fit Bragg North Carolina Middle East chungchanga inkom ho na an neya Middle East a hian in aircraft carrier group pani na tur tir annem nget nia soi ani Iran rama Islamic clerical rule pai thlaturan norna lian ta ko om chhoni in alanga chutiang ani chuan Venezuela sarkar US ina pai thlang deuh khan Iran laka hian US hian chet la ka tum tamayam ni ti te media tam tak chatui ber ani chhole ta mekani US President Donald Trump hian tun hnai ka renga mozat chung khana ngai poimo ber chu Iran in nuclear program akal puina hian an rotna le an du dan
US dudan apum hi ani thua soya heti lai hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chu tunkar chung khan Washington a Trump nen in beturin hazina inrem na enga po Iran ballistic missile program ti botum na chuan ngai poimo berani don Hamas le Hezbollah ang Iran noya helpol ang chi ta na Iranin sum apek tele athlop na akal pui thina ti top te po chu US dudan le Israel dudan ania hei US agenda lian tak pakhat ani mek bokani kan pon tak thin le kan hret to ang khan ni kum zun thla khan Iran nuclear program local pui le ral thuam siam chuak ngei done tia US le Israel le IAEA te nan soi nuwa Iran laka khan be pui thlak na lian tak akala Israel nen phei chuan ni som pani zet Indonan kal pui ani kha Indona top lama khan US khan B2 bomber mangin GBU 57 massive ordnance penetrator anti lei hnuai mun ma khong tak mai khor chian na turang kha US khan an thlaka khami tuma khanin Iran nuclear mun ma kha a chena savio ni a soyania a nuclear program te po a thuana pha vio turanga ni lai khan news trend khatin an tarlan Iran khan uranium enrichment enga mozat alo thiar chuak man ni a soi te kha aoma chu atak ngei ni te pona lang chhota a hei tuna hian Trump chuan nasa tak mai in Iran an nur chhole mekania chu wangin Iran hlom na hi tuna hian anga in ala kal chho ni te pon alanga chuna hian Iran nuclear nei lo dan mol hi US le Israel chuan an song mekani hi chuti lai chuan US Secretary of State Marco Rubio chuan Iran thunei na Iran sarkar pai thlak chu thil ol aya ni don lova Venezuela President Nicolas Maduro thunei na pai thlak ang mai kha ni don lo khai khana boi thlak dei don a har sadagon hle ni na soi Rubio chuan thamasa kan Senate hearing na ya Iran nen hian hun rei tak chung boina han nei chungchanga zona ha changa ngai tuana fiam tak kan manangai don ti na soi Tehran security official ho tulu berzinga pakhat chuan Oman le Qatar atloa Gulf ram te chuan Gaza Stripa Israel Hamas Indona awanga boina lian tak tuna hian an machon chho mekania Middle East hian be pui thlak na engemo ron le ta se abikin Iran laka be pui thlak na ta se helai rambia la hianin ngong lian taka nei dona rambia lindona hial po achok thei ti in arab ram te chuan an soi atran tira kan soi ta kan khan tuna hian US Indo Lawng Lian USS Abraham Lincoln le a strike group rolte Iran nei tui puya hian anom thup maya chumi tho pui tur le bel cha tur chuan US chuan USS Gerald R. Ford a tir dona hei hi Donald Trump chuan permission a peto bok nia soi ani USS Abraham Lincoln le guided missile destroyer rualte helai Iran nei tui puya hian kar ni don la anom ta a US chu che thei reng ani chutiang chuan che thei tur pon anin kau renga amai ro chu politics in biak fel tumin malak chhozel ani boka tuna hian US Indo Lawng rualte hian US lam a kirin malak an la tum lo ni te pon langa US hian a Tirh Belh so mai chu chuan helai ram bo ruak ayen lo sia atilang vio bokani Gerald R. Ford US Indo Lawng Lian Khovel Indo Lawng Lian bertia chhal mek kha Venezuela strike force a khan an tel toa Venezuela laka be pui US in a thlaka khan Khovel Indo Lawng Lian ber US in an nei Gerald R. Ford aircraft carrier kha Venezuela nei tui puya khan an lo om ania kha US Navy te pon mangtang kai vio maya Nicolas Maduro man ani theina tan July aircraft carrier atanga thlok chuak sipai te khan na tangkai takan thoka chuti lain Venezuela President Nicolas Maduro an phur chua khan helai Lawng Liana hian an tumzet nia soi ani bokani Gerald R. Ford helai Iran nei tui puya tir chungchang hi US Southern Command thupuang tu chuan soin Latin America US sipai te ti chakna turani ati Western Hemisphere dan lawat hilti ommek te US dodalna lian tak ommek te chumi rel fel tur chuan Gerald R. Ford hian na thok don nia soi ani Southern Command thupuang tu Colonel Emmanuel Ortiz chuan thu chua siamin force posture in thlak dang lam lai hian kan operational capability ero in thlak dang lam lovani US sipai te chu thuna in a project money in ven na atan hilaram biala hian an che anom mekania an che chuak ani chuan US ven himna atana mala an niang ati Gerald R. Ford strike group pa hian in Middle East a sipai sanga chuang aron hroilu beldona amai ro chu Lincoln Group USS Abraham
Lincoln Group 10 ral thuam engemaw zat an phur thleng tawh sa boka chuwangin Gerald R. Ford hi chuan in ral thuam tam arun kengtel don lawama ro chu Indo Lawng rual ten an ron zui don thung nia soi ani khovel Indo Lawng Lian berber pahni helai Iran tuipuya anin chhopani chuan ramte naw deuh tan phei chuan han hne mai chi an ni don ho lo tina ni sipai hmun pui US chuan tuipuya aron son hnai ani ringot mai chuti chungchung chuan Iran hnai tuipuya Gerald R. Ford Indo Lawng le a thui hruai ten an ron thlen bel ani chuan Indo thlawna le sipai a let ni zetin US chuan ada pung don tina ani USS Gerald R. Ford hi US hian an hmangrim viau maya US sina politics a buaina anei le chutianga ral thuam hmanga pressure lian tak kalpui du na hmuna te tirkwal thin hania zun sa ni somni panga top lam khan Gerald R. Ford hian malak na lian tak alo kalpui to a Middle East a hian Ford hian engchen nge huna man don hriat ani lova US Navy top officer Admiral Daryl Cloudel chuanin thlamasa khan thu thar the dar tu tenan komna Ford hi tuipuya hun reizok da turin buat sei ni thu lo sei to bokani aircraft carrier USS Dwedi Eisenhower kha kumsane somni pathum le nili khan thlako chung zet Middle East a lo deploy ni to khati lai khan Yemen a Iran thlop polte huthi laga US kan be puyan thlak wang lai kha ania US sipaite thlop turin Yemen nei tuipuya USS Dwedi Eisenhower kha chhop ani tuna hian khovel aircraft carrier lian ber USS Gerald R. Ford chu Caribbean tuipuya tangin Middle East lama son turin Trump chuanin thupe ka peya tuna hian an chachuak tran to nia soi ani nichina kan soita kang khan Iran nei tuipuya USS Abraham Lincoln le a thui hroi Indo Lawng rual te an ron fin don ani heti lai hian Iran chuan a nuclear program chu remna zong in a muanom zonga kalpui ani thuan soya zun in dona kalpui ni kum zun in dona kalpui ani ma khan Iran hian uranium enrichment level hi 60% borvel thlengin na nei nia soi ani chutiang 60% ani chuan in ral thuam grade level ani thu technical lam chuan an soi chutiang ani chuan Iran hian ICBM atomic bomb angchi te engemaw zata siam chuak thei ti na ni dona chuwang chuan in Israel khan Iran laka khanin beipui thlak na kalpui nin do thlona han che chuatira aso khok chu engpo ni se Iran in nuclear nei lo na ni phot chuan ti in Israel khan fighter jet mangin Iran kha an bei ani kha nikum zun thla thil thleng kha nia Iran khan na takin an chang le tani som pani chung jet in beiton na thleng ani kha ole US le Iran inkar boru ka tang chhozel ni na langa Iran chuan US du da nanga inrem na kalpui atum mel hri lova chu wangin ral thuam chelek hi atop khoka chuan angai chhodon tak tak ni te pona langani Donald Trump khana soita kang khan Iran hianin heng kan ral thuam te min man tir su se heng ral thuam te manglo hian dokana engkim chinfel hi number 1 a kan da step number 1 a kan da ni chu step number 1 chu zolavin adu anga ma ala chun zom zela ni chuanin lo thei lo wa chet angai don thu Donald Trump khana soi lo thei lo hun chu a thleng chho hnai don em ni ti te media tam tak zona ni chhotam me ka hemi chungchang hi kan ngai chang zel don nia heti lai han kho chaklam in do na po alavung chho zel Russia Ukraine in do na alakal chho ve me me boka Odessa longchul hmuna be pui thlak na Russia na kalpui heta hian engemaw zatan thi in Ukraine official te chuan an soya Ukraine official te chuan min lam khan Ukraine Black Sea port pakhat Odessa bula Russian be pui thlak ni nan soya Ukraine a hian unaw pathuman thi kumriat mi telin ho chaklam front line bula an thi nia soya nia Russia drone manga be pui thlak a hianin mi thanem takan hliam bokani Donetsk bial chunga tual chung prosecutor chuan Russia beina lepoi khoina hian unaw an thi in apuang ve boka Ukraine Deputy Prime Minister Alexei Kuleba chuan Telegram posa Russia chuan in longchol mun le rel kong infrastructure na sa takina be ni in asoi sumdo na mun poimo tak tak te Russia drone te chuan in ron suar tlona fertilizer warehouse le lir theida na angchi le fridge wagon ang te po Russia drone te hian an kap chenual ni in apuang ani Ukraine Air Force chuan Russia hian a vain drone za somnga pali Ukraine Odessa biala hian a kap lut ni an soya Ukraine rama ballistic missile pakhatan kap bok ni in Ukraine lam chuan an puanga Odessa regional governor olegi parchuan he bial energy industry le residential infrastructure Russia drone ten an beitel ni in an puang Russia drone ten an beitel ni na puang boka he wang hian heat le tui supply lama na
sa takin an buai pha mek bokani heti lai hian Ukraine hian Russia an chang le ve reng boka drone mangin an beya Russia tlar hmalain le tlar hmalain pi lama logistic mun poimong te Ukraine drone ten han be ve bokani chutiang chuanin beiton na Russia Ukraine in kara hian lakal ve reng boka chuti lai chuanin US malak nain in biak na kal chho pui hani zel boka amairo chu mason na lian tham tak kilom theilova Ukraine khochak khopui Donbas atangin Ukraine si paite anin thiar chuak turania an mun chu buffer zone ani yang ti te US rotna khania atak taken ala hlotling hlei theilo ani bermai ole soidon chuan le puandon chuan tiltam tak chhop chuatur amaro chu seilutuk chuan ani nompal ve thaya khati china khan kan handu tok le photanga khovel thil thleng thar rambel buena Indo na international news politics le kai noite he channel a hian ti chhuwa thina ni